Anṭam hi an ti lang leh zuai ang a, kan la hnem tawh khawp mai a. A sum ah hi chuanin Zaliman kan hralhin ka ring lo, Zaliman a tling lo deuhin ka hria a, pek chhuah a tam zawk a heti hian kan lak tawhna hnu te ti hian a la rawn par chho tha em em mai a, par chuai mai a. Anṭam chu hei hi a ni, hei hi hei pawh hi umm a kung pakhat a mi a nia hei te hi hei a aw a par dan hi umm kung khat hei hi nia chuan hei tomato hi amahin ahh a tiak a hian rawn tha chho ve em em mai a tomato lian a nia hei sawta mi pawh saw. a ni bawk a hei heng te hi mahniin rawn tiak tawp a kui lo a hei hei pawh hi tomato lian chi an nia chuan ka lak duh ber zawk a chu eh hei ti lai te hi tiang ka ti fai a tah hian bean ka tuh a hei tui ka pekna bean. Hei insir vel tikhanin kan tifai a, ka la duh. A chhan chu ka lak tum taka chu hei behliang hi par nasa em em mai a, channel ah pawh ka rawn dah tawh a hma khanin tihian hmeh tur hi tihian a awm reng ta nimin velah khan kan han lo a kan han mal a. Tukin zingah nu pakhat upa lampang tawh a rawn kal a, chu chuan a heti em em a behliang par hi a awihawm lo zawk e a, a awihawm lo tlat a par dan em em hi a par nasa si a tia hei rah a a ni ve ve mai a ni a kung kung hnih tereuh te a thlangah khuan a awm bawk a chuan ihh. Khaw dang atangin mi pakhat mikhual kan nei a chhim lampang a rawn zin a hetah hian niluma aia chair te a dawh a hemi hi hei hi ti hian a ti tliak a ni a ulh a ulh tliak tih la hei tliak tha chiah si lo in ti hianin a ti ta a chuan heta hi pakhat hei hei pawh hi ni bawk a tikhanin in hmu thei mai ang a hei hi. Hei hi a ni ta a ni, hei khu khu ih tikhanin tikhan i hmu thei em hei hi hemi kunga hi hei hi a ulh tliahna chu ni ta chuan pakhat chu hei hi a ni bawk ta a ni hei mahse engin rah hi an chhuah a ti hian rah an chhuah phet a kan aw niminah khan kan mal a tilai vel ami te pawh hi hei. Ta mi te pawh kha an tho ta umm kan lakna tihianin par an chhuah a kha kha a ni ta hei an ulh tliah min ulh tliah sak pawh khanin an rah chhuah an par ah an par ah pawh an thulh lo a an rah chhuah tur te pawh an thulh chuang lo a lehlamah chuan aww a. Hetia rilru a khawih khawp mai a, keini mihring te hetiang hian min han ti ta hlek se keini chu tiang hianin ih rah kan chhuah thei lo a, kan sa phat zel a ni a, ah an ni chu ani chu hei thi mai lovin ro mai lovin behliang chuanin ti hianin rah min la chhuah sak zel a ni a hei ah a hmel te hi. An khawihna te chu hei tiang hi a ni a ni a hei mahse rah an chhuah tlat zel te hi ropui ka ti a hetah hianin zir tur a awm a ni tiin hemi behliang an behliang atang hianin rawn tih lan hi ka duh ve riau mai a keimah ngei pawh hi a ni a tunlaia ka rilrua awm pakhat chu Pathian hnena inhlan kan sawi hi Pathian hnena inhlanna tawngtaina kan nei te hianin. A hming mai mai emaw, a mawi zawngin emaw khatianga Pathian hnenah inhlanna nei siin mahse kan inhla hlan zo chiah a, kan amen zo chiah a, kan rilruah kan inhlanna in hmun chang leh tawh si lo khan thil dang kan duh duh leh kan inhlanna tawngtaina thu te kha pakhat mah chet chhuahpui awm leh si lo a, kan duh dan ang zawka kan han kalpui khang te khan in rilru hi a rawn. luah ta tlat mai a tun lai te ah hianin chu chhuna kan inhlan ang khan kan ti tur a ni a kan thawk ang a kan ti ang a chu chu a takin kan rah chhuah pui tur a ni tih ih ka nunah hianin a thleng tlat mai a kei tunlai chu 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 nia hei hemi denchhen hian ka la rawn ti lang a nia hei an par a par an chhuah an tam pawh ti huanin lak theihin a awm reng bawk a umm a hma ang em em chuan a hnah te khatiang khanin lak tur tam tawh lo mahsela a par khu te khuanin kan han la kan han chhum kan han tlak a tui em em mai a ni. Ka kha ka rawn tih lan theih rih ni sela hei rah a chhuah dawn chauh a sen a rah hi hei tiang hianin rah a chhuah dawn chauh a a sen a tam. Ka khani se ngaithla tu te en tu te pawh khanin hemi min zirtirna atang hianin thil eng emawni pakhat tal a hma kan sawn theihna turin ka rawn ti lang ve ania keimah ngei pawh hian hmasawn tumin rah chhuah ngei tumin tan ka la thar dawn a ni tih kha kan sawi ve duh a ni e.